Ole mol zawata channel thirtu te invain chibai vekule ka channel ithler me ka milo like ka milo subscribe saktorin karon ngen bok che ani e engin nge thunun thin che soitu rik waren le link to f lalmangai zawa rom bungruk chang som pahniatanga som pathum chuwangin intak satu zong inzom na torin intak sa thithaya chuanin solna in rorel su se amai ro chu mithizinga ta nu le angin pathian hena in pe ula intak sa peng te po chu felna hriam hrei ata pathian hena pe phala zok ro ni tin hian inun hi emaw hian in athum thina ril ru chu ril karah idu ta emaw mi tan an be se an chea tilom idu na emaw khan inun akai hroi thaya hlawhtlinna emaw mahni in thiam hlawhtlinna emaw huatna emaw khakna emaw in inun kha akai hroi thei bawk chin than thalo tak emaw iban san mai thelo thil engemaw in inun athum tak thei bawka awm je chu ni tin mai hian inun kha engemaw talin athunun thin ti ane enge in thunun tir du enge in thunun tir idu ti ithan dan ajarin zalen na chu alo thung mai thin inun kai hroi tu atan Yesu Krista ithena engin chunga thunai tu thunun na hoya iom chuan thel dang zong zong ko ithun hoya ida ve thayanga inuna Pathian alal ber lo chuan thil dang alal ber tina ania chu chuan athalo lama inun a hroi thin inun kai hroi tu Krista ani ero chuan kongdika a hroi zelang che rom bungruk chang som pahniatanga som pathuma chuan heti hian kan hmuwa chu wangin in taksa du zong in zomna turin in taksa thithaya chuanin sualna in rorel su se amai ro chu mithizinga ta nung le angin Pathian hena in pe ula in taksa peng te po chu felna hriam hrei atan Pathian hena pe phala zok ro u nun kai hroi tu atana Krista kan thlan le thlan lo chu kan du thlanna ania kan du thlanna in ngat ania inun hroi tu atan e soi nei thei nan heng anhuai karon soitur te hi lo ngai thala Pathian hi idu anga omtir ilotum thin ani ti hi pomla nangma mai chuan inuna danglamna ithlen theilo ti pombok la Pathian hena in ngai tlom takin apuina dilla inuna thlak danglam ngai a om ani ti kha midang te bula zepsu inun pum kha Yesu Krista hena hlan ro inuna danglamna thlengse idu tak em heng thil te hi itidu tak kang mo katum renga ma se kalo cham zel awang hian ka chaw to tak zat ani itiane mai the Pathian hi ring maila Pathian in ama in ngat tur emaw nangma in ngat tur emaw in du thlanna ape chia chu idu thlanna ra chua tur chu zalenna emaw beidonna emaw ani thayane engwangin nge lali suan hena I engkim ipek mai lawang lali suan hena inun le I engkim ihlan awang hian enge chandona in hriat enge hlo turnia in hriat reng ngai to chunzom tele inun Pathian hena hlan mai thailo turin engthil emaw enghar satna emaw in adal che emne engtin nge Pathian hi idu dan anga omtir ilo tum ve to thin Pathian hena inun pum hlan ti omzia hi engtin nge elo don son vele engthilin nge thunun thin che ole mol zawata channel thirtu te invain chibai vek ule ka channel ithler me ka milo like ka milo subscribe saktorin karon ngen bok che ani e engin nge thunun thin che soitu rik waren le link to f lalmangai zawa rom bungruk chang som pahniatanga som pathum chuwangin in taksa du zong in zomna turin in taksa thithaya chuanin solna in rorel su se amai ro chu mithizinga ta nung le angin Pathian hena in pe ula in taksa peng te po chu felna hriam hrei atan Pathian hena pe phala zok ro ni tin hian inun hi emaw hian in athunun thina iril ru chung ril bera idu dan emaw mi ten an be se ang chea tilom idu na emaw khan inun akai hroi thaya
hlawhtna emaw mahni in thiam lohna emaw huatna emaw khakna emaw in inun kha akai hroi thei bok chin than thalo tak emaw i ban san mai thelo thil engemaw in inun athunun tlat thei boka awm zia chu nitin mai hian inun kha engemaw talin athunun thin ti ane enge I in thunun tir du enge in thunun tir idu ti I thlandan ajerin zalen na chu alo thleng mai thin inun kai hroi tu atan Isu Krista I thlana engkim chunga thunun na hnuaya I om chuan thil dang zong zong po ithu hnuaya I da ve thei anga inuna Pathian alal ber lo chuan thil dang alal ber tina ania chu chuan a thalo lama inun a hroi thin inun kai hroi tu Krista ani ero chuan kongdika a hroi zelang che rom bungruk chang som pahnia tanga som pathuma chuan heti hian kan hmuwa chu wangin in taksa du zong in zomna turin in taksa thi theya chuanin sualna in rorel su se ama ero chu mithi zinga ta nung le angin Pathian hnena in pe ula in taksa peng te po chu felna hriam hrei atan Pathian hnena pe phala zok ro u nun kai hroi tu atana Krista